LL Khiangte channel ah kan lo lawm leh vek cheu. Video tur changa tawp thleng min lo thlir sak deuh theuh dawn nia. Tichuanin hei vawiin ni hi February ni sawm leh ah vawiin ni sawm paruk a ni a. Tunah hianin Niawh tlangah kan awm mek a helai hi quarter a ni a tunah hianin chhun dar sawmpahnih bawr vel a ri a sawmpahnih leh chanve bawr vel K M sawmah vaccine pe turin kan kal dawn a Niawh tlang three K M sawm khuaah hei heti lai hi ka ui. Lei thar ni hei hi falko falko tha deuhin lo awm rawh aw tikhan lo mu la lo sual lo la engmah lo ti sual lo la aw mu rawh le mu rawh le mu rawh le bye bye kalsan anga phone ka keng a khawi ka phone aw tichuanin kem sawm hi rei lo te ah kan thleng ang darkar chanve bawr velah an thleng chho ang a vaccine kan peng a an haw leng a chu chu ni e tun video kal hmang tur chu video siam a khat a a chhan chu ka bike hi rei tak a chhia a ni. A ke a tyre leh a wheel rim inkar lo thaw ve deuh a chu chu siam tha turin sihal lama kal kher kha a ngai si a chuvang chuanin ih kan han siam hman lawk lo va marawh chu kar hmasa vel khan kan zuk siam tir thei a. Tunah chuan hei tha tawh a nung leh vut vut tawh a umm kal phawt ang khaw chhung hi an metal a tunah hian mek a na a chanve ehh a chanve vel hi chu metal complete tawh a ni a ehh a bak a chanve hi an la metal zo lo a chungte pawh chu kan thlir thla pah nghal dawn a ni heti lai chho hi. Whale road chho a ni a hei bawk a na tlai pawh hei r c c hi an zo tep tawh a khati lai tawi te kha a ni mai a bak hi chu tihian r c c in an ti thla vek tawh bawk a nuam tawh khawp mai helai mi hi bye bye umm kha kha ka pu te a nih kha a polite em em a ke pawn kal ila bike pawn kal ila kan in bye bye ziah a ni ka pu nen khan maw tichuan hetlai hi E C M biakin a ni a tunah hianin kem sawm khaw lam pan turin kan kal dawn a ni a khaw chhung lampang kan tlan lut hman dawn lo va khulai thlang deuh lawk khu ih visukawt house one awmna a ni a khulaiah khuan ih sumo stand te a ni a kan ding lawk ang dawrah khuan thil kan lei lawk ang a tichuanin video kan continue leh dawn nia hei tlai te pawhin metal vek tawh a ni hi maw changkang tawh lutuk ni awh tlang pawh maw. Marawh chu chulai thleng saw tlai thleng chiah saw a ni a he lampang chuan an la tih chhunzawm zel a aw ka rawn continue leh ang dawrah khan kal lawk umm an kal leh tawh ang tunah dawrah thil khan an lei zo a kan thiante kan health worker te leh midang te an kal tawh a ka um zui char char ang video hi. Umm thui deuh ka rawn siam dawn lo chhan chu buaithlak upload hi maw signal te net te neih that a ngai a ta tang chuan a harsa record te rawh. Hei he lampang a kawt chhuah lampang ho hi umm an la metal hma bak a ni a china dawr kan kalna lam atanga ah lungbun lungbun khua lampang kha chu an metal thla vek tawh a ni khutah lungbun umm ni awrh tlang khaw pelh thlengin tihna a nih ber mai chu. Lungbun road ho kha maw Tichuanin he lampang Niawh tlang atanga ihh Siaha road lampang zawk hi an la hma bak tihna a nih chu tihian an tlan zel ang a tihianin Niawh tlang chanchin hi tawh te han sawi lawk ila ih in hi tunah hianin ih kan record neih hnuhnung ber hi in ah zali sawmnga pahnih ni ta in ka hria 452 in hi tunah hian awm mek ni anga chhiar a ni a amaherawh chu in te pawh hi sa thar te an awm ve neuh neuh a chung te chu ah a hnuhnung ber a ih han chhiar na kan la nei lo a tun march thla ral hma hian D C in record hi lo nei thar leh rawh u ih health lampang record leh health lampang record leh D C record a inmil lo em mai tiin hei 125 nei te hi Burma bike ih D C in health leh keini lam record. Population pawh ni ang household pawh ni ang a inmil tawh lo deuh hlek a lo siam thar rawh u a ti a chungte chu kan han survey leh ang a chung an survey zawh ah chuan march thla zawh ah chuanin ihh kan nei thei tur a ngai ila dik tak zanga kan la tling chiah chu ka ring lo amaherawh chu zanga sawmsarih bawr vel chu a ni ang ka hnungah hian 125 pahnih an rawn tlan a min rawn lehpelh an chak khawp mai a 125 hian min lehpelh tur a ni lo maw a ni lo pawn duh leh min rawn lehpelh rawh se nangmah in lo hmuh duh takin aw tiang chu 125 chu a ni tha khawp mai kawng chhia ngam bawk a maw umm hei pawh. Chhuar lung kal nan khan ka hmang tawh a khimi 125 bike ih ka ride puina khi video pa video paruk vel chu ka siam ve tawh a in en let duh chuanin ka video te kha han hai let ula 125 rinna ka ride na a awm tawh a ni khalh a nuam em em a ni tichuan helai hi kan center peng. Kha ni leh ta a health and wellness center peng kha ti lai tuna ding lama mi kha maw eh vei lama mi kha umm engpawh ni se heti lai inkar vel hi a buai thlak hei kawng hi a chhel tuk a maw eh vawiin chu ka rilru ka thlak teh ang ih video hi ka ka cut ziah mai a a theih chen chen ti hian cut miah loh hian ih kan la ve char char. Hrih anga a thui lutuk dawn a nih chuan duh leh episode thum velah te pawh kan siam ang a tichuan hetlai thing hi a va tam ve in ti maithei a heti lai hei kan chhak lam hi ngaw rawh aw heti lai hian en ila kan chhak lam ram hian en ula heti lai hi helai hi y l ram a ni a tlai hian park ni awh tlang y l a te chuan park siam an tum a ni tichuanin hei thing hi an han kita mahni nimin piah vel khanin. An lai zawl anga tichuan khitah tlang sang lamah khianin hmun nuam deuh mai a awm bawk a han lawn chhoh theih tur te an siam dawn bawk a ni thla kha kan rawn report ve leh zuai niawh tlangin park kan nei thar dawn e umm tichuanin metal metal road chin hi kan thleng leh hrep tawh a umm heti lai bawr vel hi khawchhung an tih bakah khanin. An la rawn ti phei leh zel turah te pawh ngai ila hei jio jio tower te pawh hian an rawn phun tan a tunah hian kan jio signal hi khaw dang ami a man a tunah chuan hei an rawn bun ve tawh dawn ni awm tak a ni awm phei duak tawh mai. Ka aw hi a clear lo deuh em aw surpi ka ei a hei thial bauh bauh mai heti lai vel hi kan hma motor an tlan chuan a hreawm ve duh khawp mai. A khu thei lutuk ang aw a piah deuh lawk atang sawn metal tan dawn a. Eee tlai chu ka pi teh te chu thil an lo phur a ni maw. Tunah metal an tlan ve leh chiah ta e. Umm heti hi chuan saiha thleng a in metal tawh a ni. Helai hi hei an lo hnawt tlang leh bawk a kan uai lehlam bawk a ni hnai an va thawk thak ve. Be loh mai ang an buai em mai. Ka video hi ah vawikhat enna te in lo awm palh takin L L Khiangte a ni a ka channel hming hi ka hming chu Lawrence Lalfelfamkima of Bethlehem veng Aizawl a ni tichuanin ni aw tlangah hian hei hnathawkin ka awm a nikum March thla atang khanin ka post a heti lai hmunah hianin umm heti lai hi ni aw tlang kawt chhuah a ni a. Ka video hmasa lamah te pawh khan ka rawn ti lang tawh a reilo te bike tlan lai ngawr ngawr hi buaithlak thin a maw lo tui lo te hi an awm ve thin a ni bike tlan ngawt a ni hi chuvangin eng emaw tlem tal han share pah hei heti laia kan hmuh ang hianin.